ole Hmarcha te tui taka dan kalau entir don chewa heti hian Hmarcha hi akwang kan thian fai fekanga kan then fai nuwa bur fai a kan da don ani ti hian bur kan sil fai sa chunga hian kan thunanga chuan Hmarcha chunga hian purun var kan lo tel le anga purun var hi apumin tel tur ania den som lovin hian Hmarcha te chunga khan kan rem thliah thliah anga chuan purun var kan dah zawk hian a chunga Hmarcha bawk kan dah le anga tikhian a purun var lang lo tawk turin maw chuanin Hmarcha kan dah zawk tikhian purun var bawk hian kan rem le anga hetia kan tihna chan deuh kher chu purun var hi den soma tel hi chuanin a in hnuah hianin duai hian a rim hi a lo na mah thina chuwang chuan hetia a puma tel hi tui ka ti zawk a chuwang chuanin ka deng som lova tihian duh chuanin a in hnu khanin a purun var leh a Hmarcha hi kan rawt pawlh mai a tihian tui duh em em ani in lo ti ve chin anga chuan tihianin Hmarcha hi bur a khat mawi tawk vel anga kan dah anga a khah lutuk chuanin hei a in hnuah te hianin a tel hi a rawn so chhuak ve thin ta chuwang chuan khat lutuk lova dah tur ania Hmarcha hi tihian tel tak hian kan anga an tam tel maw mi that tel an ti mai a hetiang tel tak man hian a a tui duh bik a rim pawh tui bawk a tihian chuan hmui lovin amah a hel tawp hian kan leih lut anga tian bur lian a leng lo chin kha bur te ah khian ka thun khat bawk a tian bur te ah kan thun le ang khan ama chim chin tawk vel tel kan leih chuan a tawk mai a tikhan hei hi tihian kan chin phui a ni sa ah kan pho anga tihian ni thum hnu velah chuan a ei theih tawh mai dawn ani a tui lutuk heti hian in lo ti ve chin anga a rim pawh tui duh bik hetia tel tak nge mai han hian